Mister Controlling bung 11na ziaktu Mawitei Bawitlung hetarang hian season two a inṭan a ni. Ka kawngna lutuk chu ka eu al al a, ka naupai an rit tawh bawk nen che thar tak a ni. Awmpui kan lak belh nangin ka awm mai mai thei lo nen tih tur ka zawng ve phet a, U Remtluanga'n min hau leh ngei dawn nih hi. Zana a rawn haw chuan min hmet zia. Hna pawh a chawl zeuh zeuh mai. A chhan pawh min ngaihtuah vang a ni pakhat. Kei pawhin ka ngaihtuah bawk. Ka pi thih hnu atang khan ka ngaihtuah zual. Pazo a thil tih a nih ngat phei chuan ka ngawi thei mai maiin ka ring lo va. Mahse tunah rih chuan eng finfiahna mah kan la nei miau si lo. A ni lah rinhlelh turin a awm lo hrim hrim bawk nen. Midangte hian ni zawk angem tih rinna ka nei leh zauh thin a. U Remtluang erawhin a thil chhui lai engmah min la hrilh duh vak lo thung. A la rei lem lo bawk a, season one kha kan la theihnghilh hman em lawng chu maw? Hmasawnna tur vak a la awm lo tih erawh min hrilh thung. Ka pi kha tumah in tha a ni tih an ring phal lo va, keini pawhin kan la chiang hek lo. U Remtluang erawh chuan a ring bur thung. Khumah chuan muin ka pum lian tawh tak chu ka chul heuh heuh a. Lo piangin lo thang lian zung zung ula, i pa hi puiin hahdam takin siam thei tawh ula ka va ti em? Kan khawvel rawn ti famkim tu ni ngei ngei ula, pa rilruha inchhawk zangkhai ve ka beisei. Ka fate u, in nu pawh hian ka nghakhlel lutuk cheu, tiin ka be mawlh mawlh a. A chang chuan an insual emaw tih mai turin ka pum hi a rawn che dawt dawt thin a. U Remtluanga nui huk huk zel. A nghakhlel em em a, a be mawlh mawlh thin nen ka nui za thin viau. Nui, i nuam sam lo em ni? Nau ka pai tak hnu hian midang tih danin nui min ti kher zel a, duh nu min ti duh tawh thak lo leh nghal. Pa, ka kawng hi a na deuh a nih hi, tiin ka tho chaih chaih a, a rawn meng rum ta lutuk chu a hlawm zawk hial mai. Mendy Lalnunkim, Vawi engzat nge awm mai mai tura ka hrilh che? I che sual ang ka ti ni lawm ni? Engvanga thusawi zawm thei miah lo ngei nih? I awm awl ka duh avangin awmpui kan lak belh a, tinge lo chet ve sek reng? a rawn tih chuan ka en kar a. Min vin kher suh, ti let tlarin a hmaah chuan ka ding a, ka dar a rawn sawi nawk pah chuan, Vin i duh loh chuan thu awi ve mai thin rawh, ka hrilh tawh che. Naupa i nih hi, awm tura ka tiang che chuan awm ve mai mai rawh, a tih chuan ka mittui a tling nghal pam. Ni dangah chuan min hau mah se hetiang em em hian a awm ngai lo asin. Insu train tlansan ka tum a, mahse ka naupai avangin ka tlan chak thei tawh si lo. Min man bet leh rang viau. Hei, min en teh, i tap em ni? Dam dupa rawn tih chuan ka ta chhuak zual sauh. Min thlem chiah hian ka ta chhuak deuh deuh zel. Ka insut hlawp hlawp a, ka mittui lah chuan min pui tha lutuk. A rawn far zung zung mai. Kan inhauin kan invin khat a, tun hi a vawikhat min vinna leh min hauhna a ni hial ang. Ka tihpalh. Shh! Tap tawh suh le. Ka tihpalh a nih kha. Nangmah intina ang tih ka hlauh vang a nih kha. Tap tawh lo teh maw, nui. I ṭah hian thlem dan tur che ka hre ṭhin lo. Ṭap tawh suh, ka vin tawh miah lo vang che. Tiin a awmah chuan min kuah bet hlun a, a kawr nghawngah chuan ka ṭham nghal vak a. Ka khawhar vangin tih tur ka zawng ve alawm. Tinge min vin vak zel? Inchhuak bo vek a, awmpui te lan kawm theih hek loh. Keimah in room ah ka awm a, ka khuhar ang tih te pawh min ngaihtuahpui ve lo a nih kha. Tiin ka ṭap nasa sava. A buai hmel tak zet. Duati, ṭap tawh lo la, kan fate an hrilh hai dawn a ni aw, a nu hi ṭap bengchheng an ti palh ange, a rawn tih chuan an ti bawk lo, ka lo ti nghal hlur a. Chutah kan thusawi hria ni awm hrimin ka dul chu a rawn che awk a, ka rak nghal that mai. Kha kha ni mai, a nu ṭap an duh lo ve tho a nih kha, ti rawh le. Lo mu leh la, ka va inti fai lawk ang e, tiin khumah chuan min mut tir a. Ka samah chuan churin ka chalah chuan a fawp leh phawt a. Lo tap tawh suh aw, ti chunga bathroom lama pan chu ka en ta reng a. A duh hun hunah hian a inla kul ziah mai. Bawi, tualthahna a thleng a, hun engemaw ti chhung chu ka rawn haw kher lo maithei aw, tiin U Remtluanga chuan ka samah a chul hauh hauh a. Tinge Mizoram pawh hi tualthahna a awm tak reng le? Ram ralmuang pawh a ni tawh meuh lo a nih hi. Sualna lah hi a pung tual tual a, keini ngei pawh hian kan hma hun kan hre si lo, ka tih chuan ka biangah piai zauhin a nui suk a. I ti dik e, mahse ka fate nen hian tumahin an tihnat cheu ka phal lo, ka nu a awm bawk a, lo haw hram hram chu ka tum ang. Ka case hi a buai hmel riau va, chhui rei deuh pawh ngai mai thei. Chhungkaw lam nen a ni nuaih mai si a, lo hlauthawng lo phawt ula, naute an pian dawnah chuan ka awm ngei ngei ang tih ka tiam a che, a tih chuan ka bu nghat a. Ni e, a hna nia, ka dan thei a ni lo a, dan lah ka tum hek lo. A kuta thil tla tawh chu hlen ngei duh mi leh midang kuta dah mai mai ngai lo a ni tih ka hria. Fimkhur la aw, tualthattu hi chuan an himna tur a nih chuan tualthah leh mai pawh an hreh si lo. Fimkhur takin chel a, a chhungte lungdam ngei theih nan i theihtawp i chhuah dawn nia, tiin ka nuih sak a. Ka kawng a kuah chung chuan ka darah a bei vang vang mai. I bulah ka awm tam hman lo hi ka inthiam lo tih i hria tiraw? Hna dangte i lo thawk zawk ila, hei ai hian i kiangah ka awm tam thei tur. Police hna kher hi lo thlang lo ila chuan ka nupui leh fate hi ka kalsan mai mai hauh lo ang cheu, tiin inthiam lo zet chuan a sawi a. A sawi dik tho. A hna buai chang chuan zanah pawh a rawn haw loh chang a tam a, zin chhuah chang la ngah. Amah mai ni lo, a naute ho pawh an ni tho tih ka hria. Mahse lungawi lohna ka nei lo. A hun awl neih chhunah a chhungte tan theihtawp a chhuah zia hmutu leh tawngtu ka ni a. Ka pasal hna leh a tuina chu nupui ka nihna ang ngeiin ka tlawm tur a ni bawk. A ngaihtuahna hman nasat changa chauh thin zia lah ka hria. Misuali chuan hnu hi an thup thiamin an inzep thei viau mai bawk si. A hah thin hle tih ka hai lo. A thawhrimna avang hian ka fak thin. Police pa ngai mai mai chu ni se hetiang em em hian hah bik lo tur a nia. A hna hi khirh em a. Chhawk then thei la ka chak thin. Kei lah hi zirsan loh nen hnuchhui lamah ka lak tlak awm lo ropui sia. Lehkha zir thei la chuan detective lam nih ve ka chak mawle. U Remtluang ka pui thei ngei awm sia. A pawi lo, inthiam lo suh. Nakinah hun thawl kan la nei ve em em ang. I hah zia ka hria a, puih che ka chak thin. Mahse, eng thiamna mah ka nei si lo. Inthlahrung zet chuan ka ti a. Ka inthlahrung tak tak bawk. A thiante chu an nupui leh ka thiam tak tak vek an ni si a. I pasal leh i inchhung enkawl i thiam a, ka taksa leh ka thinlung i enkawl a, chu bak eng nge ngai? Ka nupui nia, lehkha thiam ai chuan pasal te hmangaih a enkawl thiam an hlu zawk. Nupa hlimna ai tha eng dang nge awm? Nangin hna nei la, hei ai hian kan buaiin kan inhmu thei lo vang. Hetia in a awm a min lo hmuak hi ka duh tawk. Inthlahrung ngai suh, ka hmangaih em em i nih hi, tiin ka chalah fawp zauhin inhnuai lamah chuan kan chhuk thla a. A bolero bul thlengin ka vai liam a, a hna khirh deuh hi chuan office lamah a riak mai zel a, mahse ka khua har vawng vawng zel. Inchhungah chuan muangchangin ka lut chat chat a, ka nu chuan min lo be nghal bawrh bawrh mai. Ka pi thia chin hian i pawhin min huatna aiin min duhsakna a ti lang tam a, kei pawhin huatna ka nei tawh hek lo. Buaia chu va chhuak hma ve a tih chuan ka hawi zawk a, nia, a hna khirh leh deuh a, mitthi chhungte be tawh ni mahna, a riah chhuah tur thu min hrilh a, a lo haw khat deuh maithei, tualthahna a thleng leh ni awm e, ka tih chuan a lo chek hlak a, kan ram ngei pawh hi va han rap thlak ta em, nitin deuh thaw mai hian tualthahna lei inrawkna thil chi hrang hrang hi a thleng ta zut a nih ber hi. Keini pawh hi fimkhur ila tha, hmalam hun kan hre si lo. Kan ram ngei pawh hian thlamuanna min pe ta meuh lo chu a nih hi, a tih chuan ka pawm zawng tak a ni. Engpawh ni se, i nau nei a hnaih tawh nen indim hle rawh aw. A vawi khatna phei chu a hrehawm ve duh a nia. Nang phei chu in enkawl uluk zual i ngai a nia. Inchhung chet te hi tih ve tum hauh suh, indim hle rawh, tiin ka kut chu a hum a. Ka lo bu nghat nghat ringawt. Dik tak chuan ka pi thihna vang hian kan chhungkua hi kan ngui ka ti lo thei lo. A thih dan kha tha a nih kan ring tlat bawk nen. Chu chuan kan rilru a kam a ni ber mai. Tunah lah U Remtluanga buaina dangin a tlak buak ve reng bawk si. Unau dangte hi nei se ziaawm ve deuh tur. Amah in chhungkua a enkawl a, a hna nen ka khawngaih thin. Kei lah naupan tet atanga fahra awmna in a awm ka ni bawk nen, chhungte belh tur ka nei hauh si lo. Ka dawr pawh ka thiannu kutah ka dah ta rih kha nia. Sum lut erawh nitin an rawn thawnin an report chiah thin. Mi rinawm tak vek kan chhawr thei a, ka lawm. Tun ang laiah hlepruk hmang an tam tawh tehlul nen. Ka pum a nawm lo avangin ka nu hrilhin muzal turin inhnuai ka rum thin zawk chu ka pan a, zan nih loh chuan inchungah ka mu ngai lo. A chhan pawh ka tan kal mai a har tawh vang a ni pakhat. U Remtluanga pawhin inhnuai mut rih mai ti mah se ka duh bik lo. Inchung kalna a thui chuang lo va, room sawn kha ka duh lo a ni ber mai. Ka pum nuam lo lutuk chu chulin khumah chuan ka mu thla a. Ka nau neih thla a ni tawh bawk nen a na ve deuh reng ta mai. Nili a liam tawh a, U Remtluanga lah in rawn haw tih a nei lo bawk nen ka ngai tawh viau mai. Ka kap lum pup ka hriat rualin ka nu ka au chul a, Ehe, i tui bawm a ke nih hi, Ramte, driver kha hrilh vat teh, Mandy hi pawm chhuak rawh se, Bawila la rawn haw bawk si lo, tiin amah chuan tih tur chu a sawi zung zung a, ka pumna lutuk chu ka inpet fan fan mai. Hetiang em em a nat hi ka ring pha lo, a na tih piah lam a ni. Kan driver chuan min rawn pawm chhuak a, U Remtluang awm se chuan hei ai hian ka hlauthawng lo deuh tur. Buaia ka phone tawh a, ani pawh lo thleng vat ang. Civil Hospital lam pan phawt mai ang u, tiin car ah chuan an rawn lut hlawm a. Ka nu kut chu hmerin ka rum chhuak leh hak thin. Ṭah chhuak hle mah se ka tuar hram hram a ni. Damdawiin kan thlen rual chuan min lo buaipui vat a. Nui, ka lo thleng tawh a ni aw, hlauthawng miah suh, i ṭha leh vat mai ang. Kan naute te kha ngaihtuah la, tuar hram hram rawh aw, tiin U Remtluanga chuan ka kut chu a rawn hmer vawng vawng a. A na tak zet tih bak ka sawi thei lo. Nau neihna room ah chuan min nawr lut a, min buaipui nghal mawlh mawlh. U Remtluanga te an rawn lut ve thei lo bawk nen pawn lam atanga min au ri chu ka la hre pha tho. Ka thla muang huai mai. Le, san pe rawh le, an tih chuan ka theih tawpin ka sang a. A na lutuk chu ka thlan te tla bawrh bawrh thei. Ka thi mai dawn ten ka hria. Rei fe hnuah naute tap ri ka hria a, mahse pahnih an la ngai tih ka hriat chuan ka huphurh tak zet. Mahse ka fate tan ka tawrh chang chang a ngai ni. Darkar eng emaw zat a liam hnuah chuan ka fate pathum chu ka nei fel ve ta. Ka chau lutuk chu engmah hre tawh lo ang chuan ka awm zui a. Ka harh leh chuan phe ruai hian u Remtluang ang deuh ka hmu a, ka che nghal sat sat. Nui, i lo harh ta maw? tiin ka chalah chuan a rawn fawp zauh a. Ka chhuang lutuk che, tiin ka biangah chuan duat tih hriat tak hian a rawn chul a. Kan naute te an tha em ka tih chuan a nui suk a. A hmel atang chuan thil tha lo thleng lo tih ka hrethiam nghal. Chu chuan min ti thaw veng huai bawk. Ka sir chu melhin a mit a san zeuh a. Mipa an ni e, kan khawvel te chu an te tak zet, mahse an duhawm lutuk, tiin a nui hak a. Kan piah bawma kan fate mu chu ka en nghal vat, ka mittui chu a tla sawk mai. Lalpa chuan ka dilna te chhang a ni, ka fate chu hrisel takin an piang tih ka hre thei. I hmu duh em? a tih chuan ka bu nghat a, ka nau neihna hliam nen ka che thei meuh lo. Kan fate chu va la in a rawn pawm phei a, ka bulah chuan a rawn keng hnai a, pakhat chu ka lo pawm vak. An la te bawk a, pahnih chu amahin a pawm pawhin a kutah chuan an la leng tawk viau mai. Doctor rawn lut chuan min check mawlh mawlh a, hlauhthawn tur a awm lo ve, naute te dinhmun pawh tha nia, phir si, up an ngai miah lo hi mak zawk, kan vawikhat hriatna a ni. Pahnih nei pawh kan buaipui fe thin a nia, tiin a sawi mawlh mawlh a. Nui sakin ka fate chu ka en ngawih ngawih ringawt. I hliam hi naktukah kan en leng a, thla khat chhung chu indim hle ang che. An tih chuan ka bu nghat nghat a, ka fapa te chuan biangah chuan chulin ka nui leh hak thin. An hmelthain an duhawm tak zet a ni, tiin ka phun sep a. An nu ang chiah chak an ni. Ka fate nen hian ka thlah thlam ngai lo vang cheu. Ka lawm e, ka hmangaih cheu, tiin a kut leh lam leh lama fate mu chu a melh vawng vawng a. A mitah chuan a hlim zial ang. A fate chuan a khawvelah hmun an luah ve mek tih ka hmu thei. Mandy, i lo harh tawh ni maw? Inah ka va haw lawk a, khawi maw pakhat chu ka lo pawm ang e. An duhawmzia hi Bawiapa an chhun tak zet a tih chuan ka lo bu nghat nghat a. A pu thlalak ka hmu tawh a, an chhun chiang alawm. An hming sala nu ka tih chuan min rawn en vat a. Mahse, a rawn tih chuan muang changin ka thu chhuak a, Nu leh pa ka nei lo va, nang hi ka nu neih chhun i ni tawh a, i hming sak ngei kan duh. Keini chuan midang kan nei leh thei te nih chuan kan la sa leh thei alawm, ka tih chuan U Remtluanga chuan ngaihsan hmel zet hian min en a. A nu ka ngaih pawimawh thiamna chuan a lawm tih ka hai lo. Naktukah ka lo ngaihtuah phawt anga kan la sawi leh zawk dawn nia. Hnute pek an ngai tawh anih hi, tiin ka fate chu ka bulah a rawn dah a. Ka hnute chauhin a daih dawn lo avangin siam chawp pek an ngai dawn tih ka hai lo. Mahse ka hnute tui hi a tam thei ang ber hne thei se tih hi ka duhthusam a ni. Hnute an hnek zawh chuan an muhil leh vek a, ka nu haw bawk nen, U Remtluanga nen chuan kan fate chu kan thlir reng a. Mi fate chu ka en liam mai thin a, mahse pa ka han nih chiah hian engkim hi ka hrethiam thar a ni. Ka dinhmun leh ka fate ka hmuh hian keimah tumruhna thar rawn piang a ni. Heng naute duhawm tak min pek avangin ka lawm e, tiin ka chalah a rawn fawp zauh a. Kan Pathian hian min lo ngaithla reng a nih hi. A ngawi reng emaw kan tih lai hian a hun takah a rawn che si thin. A hnenah lawmthu sawi mawlh mawlh kan ba a ni. Kan fate rawn than len zel nan pawh ni se. Ka nu leh pa khan ka pian hlim khan tuna kan ngaihtuahna ang hi an nei pha ve lo a ni ngei ang, min kalsan ni. Tunah hian hmu ila, he zawhna hi ka zawt duh a ni. Ka pian hlim khan tlem talin an thinlungah hmun ka luah ve miah lo em ni tih hi. Kei chuan ka fate hi ka theihna zawng zawngin ka enkawl dawn a ni tiin ka phun chhuak sap a. Engtin pawn awm la, ka hmangaih reng tho ang che. I nu leh i pa i mamawh lo, heng mi pathumte nu leh pa hi kan ni ang a, kan hmangaihna zawng zawngin kan enkawl bawk ang. Keiin nang ka enkawl bawk ang che. Keimah min rinchhan la, Ka nun a rawn tir lut tu chei kei chuan lawmthu hrilh ka duh zawk. Duh lo kalsan tu ho che hian ka tan lunghlu tha ber an rawn tir miau che a, ka hmangaih che. Englai pawhin min nei tih theihnghilh ngai suh. Miten duh lo che pawh ni se kei chuan ka duh reng fo vang che, a tih chuan a awmah ka bei a. Ani ka tawng hi ka van nei a ni. Khawvela pasal tha ber a nih ngei ka beisei. Ni e, Tunah chuan lungngaih hun a ni tawh lo. Heng mipa naupang duhawm tak tak te nu hi ka ni tawh miau alawm. Kan fate pathum chuan pin an hming tur sain in lamah kan hawng tawh a, a piang hmasa ber chu Van Nunhlua tih sain pahnih te erawh Eddie Zonuntluanga leh Denise Hmingsangkima a sa thung a, U Remtluanga nen chuan an inchuh hi a ni ber. Hnute pekah chauh lo chuan ka pawm ve vak lo. An pa faliin an in awm a, a changin hna thulh thak thakin inah a awm thin. Ka nu chuan, Naupang ngainat loh nen a ni fate tak ngial pawh awm tha peih lo kha, pa nih ve meuh chuan a danglam ta hle mai, tiin a fapa te awm a phur zet a che tur tur chu a en a. Vawikhat chu ka hau hrep alawm. A la ti tau leh nghal a, a fate hre hrang lo chu a theihnghilh loh nan a inang lo zawng vekin a lo mut tir a nih chu. Ka hauh lai laiin an hmel a inang lutuk a, chuvang alawm a rawn ti ve nung nung a. Mahse ma fate ngei hre hrang lo khan min ti lawm lo bawk nen khami hnu atang kha chuan a hre hrang ve tain ka hria. A piang hmasa ber hlu hlua hi a chum ber a, Eddie hi a hmel a dang hret a, A piang hnuhnung ber Denise a thung chu a te ber thung. Mahse phir a ni miau a, nu leh pa tan bak chuan hriat hran an har viau thung. Kan thenawm khawveng te lah chuan an lawmin thawmhnaw an dawng nghal zut a, an len deuh hun hak tur thlengin an dawng nasa. Lo hnial thin mah ila, phirah ro ro pawh pathum chu an vangin an lawm zual tih a hriat. An rawn ti lui tho tho zel. Hnial enah pawh ka en duh ta lo. Min duhsakna chuan min ti lawm letling zawk. Room a ka luh a ka fate pathum hnute buai zet a lo pe tu chu ka nuih hak. Eddie chu pawm sakin ka hnute chu ka pe a. Aniin pahnihte chu hnute burin a pe thung. An changkang sawt hle mai, ti supin min rawn en a. An chhun che anih kha, ka nuin a sawi alawm. An hmel te hian an ang vek che a, ka lawm lo lek lek. Mahse dam taka an awm thei hi ka lawm em em thung, Lalpa hi a tha a ni, ka ti leh a. Ni e, ka sawi fo lo thei lo. Hetiang zawng zawng malsawmna min petu hi engtin nge kan sawi loh theih teh lul ang ni? Denise-a hi i hnute tui khan chawm zawk la tha lo maw? A te deuh bawk sia, a tih chuan ka en kar. I ti dik ang, kan duat deuh bik pawh ngai nih hi. Han lei kang deuh se enge an zel dawn ni? An mut takah chuan an bawmah chuan dahin kan en dun a. Ka fate ka hmu piang hian ka chak thar leh thin. Bawi, ka pi kha la dam se a va hlim dawn em? tiin min kuah a. Rilruna tih hriat tak hian a fate chu a en vang vang bawk. Ka pi a rawn sawi leh takah chuan kei pawh ka rilru nain ka thin a rim thar bawk. Accident na laiah cctv a awm lo va, accident pangai angin sawi mah se, mi thenkhat sawi dan nen a inang lo miau va, Sului a nang tlat a ni. Mahse a motor number an lo chhinchhiah tlat lo. Ka pi chuan van atangin i pu nen an lo thlir reng dawn alawm. Hlim takin an tute hian lo ven ngei ka ring a ni. Nang pawh chak takin awm la, kan fate hian an la mamawh dawn chauh che a nia. An pi leh an pu chu an theihnghilh ngai hauh lovang. An hriat reng theih nan kan siam dawn alawm, ka tih chuan a rawn nui suk a, ka biangah chuan a rawn fawp nghal nawk nawk bawk. Ka va han duh tak che, ka nupui thusawi tha thei lutuk hi ṭham nawk nawk mai che ka duh, a rawn tih chuan ka nui hak a. I mak e, min sawi sa ziah zel suh, ka chau a nia, chaw ei la, mu vat ang, kan fate avang hian zan kan mu tlem si, tiin inhnuai lamah chuan kan chhuk a, ka sawi angin hluhlua te unau an awm chin hian zan kan mu tlem thei viau, zan ṭah te an ching thar bawk nen kan inthawh chhawk hi a ni ringawt. Nu, chawi tawng u hmiang, Remi, chawi siam ang u. Bawihte te muthilh lai hian tiin ka che nghal sawk sawk a. Mandy, nau awmpui tur che kan la mai dawn em ni? Ka nuin a rawn tih chuan U Remtluanga chuan a lo pawmpui hmel viau. Ni lo e, keimah ngeiin awm ka duh. Hah dawn mai la pui ka ti lo. Ka fate keimah enkawlna hnuaiah ngei thang lian sela ka duh a ni, ka tih chuan U Remtluanga chuan min en vung vung a. Ka sawi hi ka duh ang chi a ni. Mi tam tak chuan kan fate nau awmtu lahin kan kalsan mai zel a, an tha lo ka tihna ni lovin mahni fate an nih lohna tih loh tam tak an nei thin. Tin, nu leh pa leh fate inkar a hlat phah duai ka ti ve tlat. Chuvang chuan ka fate hi keimah ngeiin a enkawl a, hah tak chung pawh a tih hram hram ka duh. An puitlin thleng a sual kawng an dai loh nana thu tha nena enkawl ka duh a ni. Nu, U Remtluang, min ngaihtuah vang tih ka hria. Mahse ka fate hi keimah ngeiin a enkawl a, ka nu leh pa min pek loh zawng zawng kha pek ka duh a ni. Nau awmtu lai la, ka zangkhai phah ngei dawn tih ka hria. Mahse, fahrah ka nih lai khan nu leh pa ngeiin an enkawl nih that bik zia ka hria sin. Ka fate hi engkim zirtir a, An nu thil tawn ang kha tawng lo se ka duh, ngaihsak lo min tih ka duh hek lo. Ka thei em em ang, ka tih takah chuan an pawm ta a ni ang. Ni e, naupang te chuan te te atanga kaihhruai ngai an ni a, an puitlin hunah chuan engmah an zirtir thei tawh tak tak thin lo. Chu ai chuan thil hrethiam rual an ni atanga theih tawp a zirtir ka duh zawk. Tunangah chuan hnam dang angin kan fate zalen takin kan dah a, mahse chu duh duh dana kan awmtirna raina hrin chhuah chu kan duhpui leh chuang si lo. Ka fate erawh sual kawng an zawh loh nan theihtawp ka chhuang a, ka theihtawpa ka beih pawh an mahni a engmah thleng lo a nih chuan Pathian kutah ka innghat tawp mai ang. An hma hun hre lo mah ila, tun atanga engkim an tana tihsak ka duh a ni. Kei ngei pawh thi thei ka ni. Ka dam chhung tal hian nu leh pa hmangaihna hi hre ngei se ka duh bawk. U Remtluanga chuan ka kut a rawn hmer vang vang a, I ngaihdan chu tha lawm. Vawiin chu hna ka va kal tawng e. Tualthahna kha hmawr kan bawk fel a tul tawh a ni. A hma thei ang ber lo haw ka tum ang, tiin ka kutah chuan a fawp zauh a, ka bu nghat bawk. Chawikham chuan insiampui leh te te in pawn thleng ka thlah a, a tlan liam hnu chuan inchhungah ka lut ve chauh bawk. Ka nu pawh office lamah a kal leh dawn a nih hmel kha. Ka fate chu enin ka chul a, Nu, pa, in hmel vawi khat tal hmu thei ila, in duh loh a in kalsan in fanu hian engtiang chiahin nge dam khaw chhuak tura bei a, hetiang dinhmun a thlen theih tih hria ula ka duh a ni. In tute i hmu ve ula, in rilru a la ngai reng angem? Tinge min enkawl zuam si lo min pai tura in inhuam si? In tute hi en teh u, pi leh pu pawh nei lovin an awm mek asin, tiin ka phun sep sep a. Ka fate pathum tui taka an mu ka hmuh chuan ka ṭah nuih hak. Damtein lo ṭhang zel ula, i pa nena min enkawl thei turin mi ropui tak rawn ni ang cheu aw. Sul kawng in zawh loh nan siamtu hnenah ka dil fo ang, tiin ka phun mawlh mawlh a. Eddie rawn meng ka hmuh chuan ka pawm nghal vat. A unaute pahnih aia harh vang hi a buaithlak thin. In awi hliau hliau mah ila a muhil duh mai lo leh nghal. A rawn nui a, lawm pawl a hrehawm tawp si lo. A kut te tak te chu a awmah a dah kek bawk a. Ka fate aia duhawm tih hi ka nei ngai lo vang. Nu i, tia ka biang a rawn nul dan dan tu chu tunge a nih ka hre chiang viau. I chau viau a ni maw? A tih leh sup hnuah a reh zui leh vang vang a, ka meng thei thlawt lo. Zan ka mu tha lo thin bawk nen ka chau ve tak zet. Ka harh leh chuan amah pawh chu khumah lo mu in min lo kuah hlun a, ka fate pathum chu ka vei lamah chuan an mu dal bawk. A lamah chuan inherin min kuah thak a, a biang leh khabe hmul ṭo ṭan siar siar chu khawih sakin keimah te chuan ka nui ver ver ringawt. Mi ṭhenkhat nupa inṭhen emaw, in uire san emaw ka ngaihtuah chang hian mak ka ti ṭhin. Ka pasal lakah hian kei chuan lawm lohna tur leh duh lohna tur ka hmu lova, a engkim hi a famkim ni mai hian ka hria. A ni tel hian ka thlahlel tulh tulh zawk. Nupa kan nih dawn pawh hian mahni in enfiah ila, kan duh tak tak em? Kan hmangaih em tih hi inzawt hmasa ila, chu chuan inthenna tur tam tak a tih bo ngei ka ring. Ka pasal kiangah hian kei chuan kumkhua awm ka duh. Ka hmangaih a, a hmangaih ka ni bawk a. He kan nun reilo te ral leh mai turah hian kan hmangaih te kiang ai bak a nuam a awm dawn em ni? Inhauh chang leh intihthiam loh chang nei mah ila, kan inhmangaihna hian min zawm leh thin. Tlawm zawk nih kan hreh lohna hian tun thleng nupa hlim tak min la nih tirin ka hria. Nupa chu kan nuam tih zawng te, kan duh zawng te inhriat tawn sakin inngaihsak ila, chu chuan a tu ve ve tan pawh hlimna leh lawmna min thlen thin. Chutia thil ngaihtuah neuh neuh pa hmel ka thlir reng lai chuan a rawn meng thut a. Ka mitah chuan a mitmu kharh chuan a en reng bawk. Ka lai leh ringawt tawh nia. Hei chen cheng dun tawh mai la. Min en reng hi chuan ka lai ziah zel. Hnuai lam hawiin ka kun daih a. Ka kawng a rawn manin a lamah min pawt hnai nghal salh bawk. I lai leh tawh e lo. Bawi, min en let ve thin la. A tih chuan a awmah chuan ka sih sak a. Ka duh lo, i zahawm thei ropui si, ka tih chuan a rawn nui hawk hawk mai. Thawm dim rawh, an har ange. A letling zawnga i lo mut tir lo chu lawmawm, ka tih chuan ngeiawm min tih hmel lutuk hian min en a. An in ang lutuk hian pa mahni la ka buai thin, mahse ka hmangaih dan a in ang vek. An kut te tak tein ka kut an rawn vawn hian ka thinlungah thu tam tak a rawn lut thin, ti supin ka hmuiah chuan a rawn fawp zauh a. Zanriah kan la ei miah lo a nia, ka lo tih chuan ham bai bai chung hian ka chungah a rawn bawk nghal thur a. Phawk zet hian ka lo en nghal kawk chu min nuih vur vur in mi ta siai suk a. Kan fate an harh ange aw, ka tih takah chuan min pawm in sofa lam min pan pui a. He pa hi chu a hnial theih thlawt loh. Ti hian an harh lo ang, tiin a thawmhnaw chu a phelh mawlh mawlh a. Dan pawh ka tum buai peih lo. Inhnuai lama kan chhuk thlak lai chuan a nui vur vur reng a, eng nge hriat leh ni? A bulah chuan ngawi renga kalin ka en reng ringawt. Bawiha, i va nui nasa vur vur ve, eng nge thleng a? Kha ti eng a mi a ang mai a nuih ni? Ka nui min lo hmuh rual chuan a rawn ti a, kei pawhin ka zawh tum tak a ni. Mahriak te tu hriatpui loh hlimna nun ka hmang ve a nih hi ka nu, Tiin chaw i siam tur chuan a ti nghal a, ka lo sik vak. Khatiang a chhan chi pawh a nia mi he pa hi chu aw, a hahthlak a nih hi. Chaw ka nei lai chuan dawhkan hnuaiah ka ke a rawn tlawh zauh zauh a, vawiin hi rawn aa haw vekin ka hria. Rum zeta ka en lahin min en let duh der si lo. Chawikham rual chuan kan fate ka ngaihtuah nen amah ka ngei hrim hrim chuan chhuan lam siamin inchungah ka chhohsan a. An harh ka rin tawh teh lul nen khumah chuan an lo la mu dal a, nuih sakin an chalah chuan ka fawp dan dan mai. Nu ka ni ta mai hi a chang chuan mak ka ti thin. Ka puitlin hun tur ngaihtuah a, chhungkua ka din ve tur anga ka ngaihtuah lai hun te khan la rei lo riauin ka hria a. Mahse tunah chuan khang ka suangtuahna te kha a taka tawng chhovin hmangaih taka enkawl tura ka intiamna ti hlawhtling turin Fapa duhawm tak tak pathum ka nei ve ta reng mai. Ka suangtuahna aia tha pasal ka nei bawk a. Hei bak enge ka duh belh tawh chuan ka nunhlui leh ka nihna ngai pawimawh ve lo. Ka nihna ang anga min hmangaihtu ka nei hi vannei ka inti a ni. Remtluangpuia rawn lut chu en duh miah lovin ka fate thawmhnaw chu ka thlep malh malh a. Kan leisak bakah chhungte leh thenawmte ho lei ringawt pawh tamin A thente phei chu veng dang emaw mi pawh ni se, harsa deuh nia kan hriat chu kan pe then hial mai. Nu i, lo kal teh maw? A rawn tih chuan hre lo ang hmak chuan ka tih ngai chu ka ti malh malh a. Vat, lo kal vat teh, a rawn tih leh takah chuan muang changin ka pan a. Khale, i ta tur a nih hi, tiin bawm min pe a. Mak ti zet chuan enin ka la a. Ka hna ka kai sang leh a, a tih chuan lawm zet hian ka kuah nghal chawt a. Ka lawmpui lutuk che, i lo haw lai ka lo mu chu ka inthiam lo hle mai, ka tih chuan ka biangah a rawn piai zauh a. A pawi lo, kan fate avanga i hah zia ka hria lawm, thil pek tha deuh ka dawng ve tho va, a tih chuan lai zet hian a awmah ka chum dat a. A mal chunga min pawh thut takah chuan a darah ka bei nghal hle hle bawk. Tunah chuan ka pi tan ka theih tawp ka chhuah ngai tawh a ni. Ka tan kawng a awlsam sawt bawk ang, a tih chuan ka bu nghat nghat a. A thil min pek ka hawn rual chuan ka nui nghal ver ver a. Mutkawr hak nawm hmel zet bakah ka ngainat em em kawr fual chu a lo awm khiau va. Kekawr aima ka hak tam avang hian a lo hre reng a ni ngei ang. Ka lawm e, ka hmangaih che, tiin a biangah chuan ka fawp zauh a. I duh zawng ka la hre reng alawm, sawi ngai lo mah la, heng hi chu i la dawng fo vang. Kan fate lo la piang leh zel tur te nen ka theih tawpin ka enkawl ang cheu. Ka nupui leh fanaute rual awh hlauin alawm hna ka thawh ni, tiin ka biangah chuan a rawn piai leh nawk nawk a. Nupui ka neih hun tur leh fate ka nei ve ngai anih chuan nun nuam tak an neih ka duh avangin nasa takin ka bei a. Tunah chuan chu ka thil tum chu ka ti thei chho ta mek a ni. Nangin hlen thei turin min pui bawk a. A sawi zawh rual chuan ka hmuiah a rawn fawp vang vang a, kan fate rawn tap avang chuan kan inthlah nghal zawk mai. Pan hnaiin Denise a tap chu ka pawm vat a, a diaper chu ka en nghal vat. Thlak a ngai tih ka hriat avang chuan u Remtluanga chu ka inpuih tir a, ka thlak zawh chuan a tap chu a bang nghal hmak mai bawk. Eddie-a leh Hluhlu erawh an la mutui viau. An nau tap chuan a tibuai pha lo a nih hmel. An pathum chuan an bawmah mut tirin kan thlir dun vang vang a, tunah chuan heng ho innghahna kan ni a. Kan nupa inkar hian kan fate hma hun leh nun dan tur tam tak a hril tih ka hria. Chuvang chuan theihtawp chhuahin ka pasal leh fate hi ka enkawl ang a, an hmuh laia inhauh mai mai lah ka duh dawn hek lo. Nupa inhau nasa chuan an fate nun an nghawng tel tih ka hre chiang em a.